April ni som pakua kumsang hile som ni pangazan khan Himachal Pradesh chung ko pakhate chuan an fanu mundanga pasal nei ne hai chu athat lo viau thu phone call mangin an donga chu thu chuan an vai mai chuan na thronga azan chuan Himachal Pradesh tang chuan Punjab lampang panin an chok rum roma jin ko thui bok nen rulu ha nen phe chuan hau tak tham em a ti chuan Punjab an thlen hnuah an fanu te inam wa then chuan an fanu om dan chu en shraman te ni ber an fanu te inam wa thlen chuan an fanu duat ne hai chu khuma chon lo mu ba min ataksa te chu alo wov me ba ka amai mi ching tat reng buka chu mai ni lo har sa tak khian alo thotok toka maktak main akute abante angong te le taksa danga te chuan na taka mer na nu ma ni om tak hi alo om thu bukani ma se chu ai la makle zol jok chu apasal le chung te chu engma thelo ang mai hian room le lam loka chuan thamon mel je te lo thu in an mela te chuan mang an na emo mutur om lo lim takhian an lo ti mai maya tuma la chuan an monu ne haina tur chu ngai sak om pun an lang lova hospital lama hroipo an tum hmel lawani ne hai chu an tan chuan om velo ang mai hian an lo om vel mai lo ni ti chuan damdoi in lama ne hain hroi hnuah chuan doctor te chuan lo enkol tang hal vat vata chuta test vel an ti zuwa result lo chhuam meu chuan doctor te po chuan makti in an ang ta phuang mai ne hai taksa chuan tur tam tak mai mu chua lo ni a botol chan ve lai chu an mu chu ka lo ni heng thel zong hi tu ti nge ni anga ing tia thleng nge ni ti I thlirin in ngai thazel don te ang ne hai hi Punjab khuwa apianga apa Naresh Kumar le anu le nutra te ne na cheng hawin mi ho savak ni lo ma se an chung ko chu an hlim ve thein ne hai po dur don hlo ve viau thina ni ne hai hi no pang dang lam tak ni in ate lai tang hian a fing reu em maya nui du mi takalo ni bok nen thil ho te apo ni ne tur hi mu thei zela zatak hian ani or zel thina ni school lama po ang class a athiam berbel po ni in a classmate te athiam thilo jok te puina po chu a pe thina ni phule te thau tak hian tu te po puin ngai chuan a pui wat zela ni ma sela mitam takte na an thriat lo ero chu ni hai hian siksa kho hi angai sang tlat mai ti chu ni ome kumsom pare te lo tin chuan siksa kho chu thuk zoga zir chiang in guru babin singa chanchin le sik guru dang som te chanchin chu ngai nom ti tak hian a zir thina atopa phe chuan siksa kho a in le hial chu adu ta tlat mai a chung te po are ru put mang chu hril ve ngalin atira chuan an ne ro chuan an lo rem ti lo na samaya hindu sa ko wan tu te kan ni a engting e chu tiang te soi thei zoka an lo ti a ma se atopa zong ne hai ti tak tak zele chu sa khuwa angai dan le angai san zian mu nu ero chuan an rem ti ve thei ta a chu mini zet chu ne hai chu a hlim hle mai a thu tu sam ber thin siksa khuwa chu a chung te rem ti pi ngei chuan a zom thei don si a hemini tang hi chuan 5ks chu in belin siksa kho zom tura thil tul ti ngai zong te chu ati ve tan ta an chung ko tang siksa kho zom tu le om chung chu ni in a chung te po chuan a thalam zonga an ril ru chu lo siam ba ka mu mo mai lewen am fanu chu tianga siksa kho zoi tu ani tamai chu an chung zok hial ani ti chuan ne hai po asa kho thar tel ti na sang te chuan tel chho zelin siksa kho chuan chung rela chakna ta hrui a pe ni hian a thina tin siksa kho ina an ngai po mo em le ain nga na thpui rin omna in tluk ta na le bidang te trampui ti chu ani tin nuna chuan chomlu tin nun pui ngei po atum ru hle a chu mai ni lo ni tin hian siksa kho le khabu te chu cherin gurdura po chu akal jing hle boka hei me ba ka mir theile trampui ngai te puina hunan man thin te chu angai hlu in atam theng ber telvete atum thina heng zong hian me chachak le zaidam mi khowai na nga tak le puiting zo ka chon siamin thamong tak le in thlei bik na omlova a hring nun man chho chu adu tu sam ber ani thina ni ti chuan
kum sang ni somni palia khan ne hai chu kum somni pathum ron tling ve to in achung te chuan a pasal tur anjon sak ve tan ta a kum sang ni somni palia chuan ani ang rol hian man du zong kopui tur zon po an that viau to a ma se ne hai ro chuan achung te chu aring tokin anin than ti anga piang chu nial po tum lem lo anu le pa te chuan atan thatur an thajo kwang ti chu aring tlat maya chu ti rol chuan du thu te lo sam ro ve neu thin ma sela chung ko taka loin ama za tak le du taka enkol tu pasal fel tak nein lim le thamong takin a hun chu amang thodu nanga ti in alongwai to ve thina chu teng te ka hring nun a man chho pui ngei tur chu a chung da chuan Himachal Pradesh district pakhata chuan an mutani Nagala Rampura chuan army officer Sanjeev Kumar omin Indian Army ania hei takhi ne hai chung da puina an ngai san chan pakhat ni in chung ko member tam lo le fel mel tak ani bok nem het lang wal ngei hi nei hai tan chuan an hualta a Sanjeev Kumar chung te nen po chuan impi popin soi ho na ten nei hnuah chuan a chung te po chuan an lo ram te ve mei boka ma se Sanjeev chung te chuan nei hai chan chin chu hriat belan chak ve ema wangin a chan chin a chung te hne na chuan an zota a chuta chuan a chung te po chuan phur taka lo hril ve in an fanu chu siksa ko jei tu ni thu chu tlang takin an hril ve maya Sanjeev chung te po chuan poyan ti lo thu chu thata ka lo sei ve le in chu tiang chuan November tha kum sang ni somni palia chuan in nei na hun mang turin ani bo saita ani chu mini an nei ni lo thlen chuan ne hai po chu a hlim em maya a thom hak tur ain chei dan tur te engkim mai chu ama athlang vekin angai to veka tin a pasal nei huna a pasal la chung te ain kol dan tur thlengin a soilok vela Rampura immoi ber ka siam don a pasal po in a chhun lap thei tu nu pui ni ka tum don ani ka pasal chung te po ka duat leang ti in ama chung te ngei bula chuan hlim takhian a soi nge a hei hi ne hai du tu sam le atum tak bo ni ina lang pasal fanau te han neya nu han ni te po chu a chak ve to em a pasal chung te hi Punjabi somhe te ka siam se kanga ka pasal po rong tai turin ni tin ka somanga hlim le thamong takin chung ko kan din chho nge yang ti in amalam huna thilo thleng tura chuan adu thu asam ve na saviau thin pokani chu teng chuan an nei kar khatna chu hlim takin an mang chawa a pasal po afelin angil nei ema a chung te le a chung an fel bok nen an chung ko chuan an hlimin nuam te veka ne hai po chuan Himachal lama a chung te chu ni tina va bia in a hlim zia te nuam ti thu te nun kong rabbit thar duam tak ara vetan mek thu te a fa hril thina chu tiang chuan amona ina chuan in chung chet vel chu ati pui ve ngal bor bora an thilo ti thin dan angte hriat tu mazir ve zelin asa khuwa sik in zir tir na bul pui ngil nei na chu anuna chuan atakalan tir baka bidang te chu za thiam takin abia achung te nen chuan cholhui te kil ho vekin an ma ni lam chome Himachal Pradesh lama an eiber thin ang te chu tui taka siam ngei tum chuan abo sai sau thin bok ani chu tiang chuan kar kha chu ral ve ta der mai nema sela ani nei tanga kar ni na an man tang che chuan a pasalanu transformative chu adang lam tran ta tlat mai na zong chu ama chawan a thotir ta a in chung zong te chu ti fai tir vekin an zawai ei tur chu abo sai tir le vek baka an chung ko thong na ba zong te chu asuk tir le ta thina chu tiang chuan zinga tanga thim thlak thengin thut all ei na mun po apedu ta lo ni ne hai chu jing dar nga tanga zanda som thleng chu all mi levin na tho tir thin na ni ne hai chu a chaw ve thin hle a ma se a pasal chung te chu ti lung oilo a hlau boxi engma sui se levin ngoreng chuna tur tok tlok mai thina an ha thote theng khatte chu me cheta na har sa tak tak te ni thinin thil ri lituk chongai ang chi te mun sang lutuka lon ngai lai an ti fai ngai te alo ni bok nen ne hai chuan hrem po ti ve thin hle maya
mà se chung khu thar ka thona mi na mo ka ni a hei chu ka tor ve tu ro lom a renga heng ho hi chu ala re ve me ang ti in ama le ama chu I'm free về ram ram zela chu lova in lama chung te po chu ti mang anga du lo wangin engma po a thil ngai hek lo a pasal san ji fo po chuan a chung te nan ti du da dan te chu a hrelo ni in a hria hrelo lo se ti in engma po a thil ngai lem chung lo ma se a ti lama chuan a pasal san ji fa chu ain rol ve lo bok nen a pasal chung te chuan an ti re thei tial tela ni tin mai hian ala ka nun rong tul tul mai ni hi wang hian ne hai po taksa le ril hulama a chaw tong khong ve to bok nen himachal lama chung te po chu bekha tial tialin hram chu a mai na tur ta tok tlok mai a chu mai la ni lo thlai ngam baza ta ral le hnu chuan a pasal nu chuan bidang zong zong hret lai po in trong kam na tak tak mang hian a tong khung ta fo mai a in chung poin re thele tuka thuam chom erong keng klem si eng tham mai ron chom lo hi ti in na soi khum mi me a ne hai po chuan ka chung te chuan an nei zong zong min ken tirin an thei to pan chua hei ba ke chu an tan ti ngai na om si lo ti na chang le ve boka ma se tax for chuan ala du tok mai lo kar thar te rang ka chak chilien tak tak te le poisa tam tok chu ala phut ta deuh dewa ni ma se la chu tiang chu a chung te tan chuan nei ngai na om lo thu ne hai chuan an soi le a chu tu tang chuan a pasal nu tax for chu a so zol ta so so wa ne hai chu che lo ang che enin midang mulai po chuan chu a thla dalam chung lawa chu mai baka sanji fa chung te hian chu lo pompui ve thlapin ne hai kal tlanga sum le thil dang phu chu an lo tum tlang ve ka lo ni a chu ta chuan an ni ho chuan soi hovin na kan thotir cha charanga chu mi zo a trong coming kan chu zui le bokanga a hri om til tukin a chung te hne na poisa tam zo ka dil chuak mai don lom ti in alawin thurul vek zo ka lo ni ti chuan sanjay fanu task force hi ro manaf chiam tu ber ni in apasal ramchana hne na chuan hei ai na sa ni hai hi kan nu ra tul ni chu ti chuan kar thar kan nei mai don lom ti na hrila ang ka du zong eng tiat nge rang ka chak thi an phu ti thlengin an soi sa thlap veka chu tiang reng renga anom ta ka chuan ni hai po chuan apasal chu achung te achung an che dan chu silver tha in a thata a tum khat chu sanjay fubula chuan thuam chom chung chang a wangin I chung te hian min ti du dana sa thel tuka ti na sil ta topa ma se ni hai be se lo lu tu khian sanjay fa apasal ngei chuan an pui tla fang hawai chuan achung te lam chu tang ve ta dei mai chu mai la ni lo ama sanjay fa ngei po chuan nei hai bula chuan ipa thilla kar tha meram pro se rang ka chak thi te le poisa tam tak po rong keng bok ro se a rong keng lo ni vai chuan a rong ken ma chu I re thei tul tul ani mai ipa in kan thil phut te a rong pe khar le I tu rei ting ani mai ti te in a lo an khum ta zok de ya ne hai chu a be dongin a relu na tak zet ani ber chu mai la ni lo a chung te mu lai nge chuan sanjay fa chuan ne hai chu kut te a thlak fo thina a pasal chung te la chuan lo thela nekin an lo fui so kan ni chu ani na taka chuan sanjay fa hian a chung te til phu chung chang chu a tir te tang khan a resa ve veka an vaya an rem rot na jok lo ni reng mai sanjay fa jok hian anu bula chuan kan vok teu hlek ngai ni hi ani lo chuan a hra thiam don lo tlat ala hreom tok lo ni hi te lo ti thina chu mai baka ne hai kut an thla khun tur te chu siam vei thlapin chun chu fak zo emo zan bun ma deuh emo a ku thak thin ni se chu ti chuan a chung te rong kala ni po in a taksa duk le a pem te po hi an mulawanga ti in ro man nan siam veka he tiang hian ni tin mai hian ne hai chu ku tan thak fo mai baka na sa takan tho tirin an khum hrep ta maya ni ma sela ne hai ro chuan engtin ma atilet ngam ngai lo an soi sak na chu a tur tok tlok top ani mai lova an du to khun tur chu taksa le ril ru na tak hian a ngak top maya ma se he chung ko hian an thil phu te mu ngei tumin an ro man na chu sud le an tum reng lo ne hai taksa chele a cher tir tial te chu ngun ta ka lo thlir ru rengin
mang ang to pa om huna apa chu biak thon ringa chu an lo ngak ran mai ni hem ba ka hian sanji fa chuan ne hai tan dan zom tu khau tak mai asiam boka chu na atanga kalo ho ma chu chauka hi lo chu san turan lo katan englai po in I har kar ran turani dan ni emo dar thu memo dar li emo pon isela chole chome lum milo chum hal turani a kalo ho a I lo mu hilani vai chuan ka fu ang che ati mi maya tum khat po sanji fa chu an ha tang hian jing dar li alo ho in ne hai chu alo mu hil pal hlau maya chu vele sanji fa chuan voi ni na ta ka nek pa in heta hian ka rong bol tur omini hi theta che mi hil tur nervin ati khum ta mi maya ma se heng sung sung hi sanji fa le achung te ro man na lo tel ve ka di thung ne hai chu ataksa mai ba ka aril ru thenga suisak ni in ator theilo to pa achung ta chu awabe ka le until put tlero frang te chu rompa mei tura achung te wangen chu an lo be sei bera lo ni bokani tin chung ko nu ber tax for po chuan afanu te pani anjo korele manjif korte hena chuan achesia hi minik khatpo mai lovin lo en reng ula achung te phone abiek tu ma piangin phone kha laksak mak cheuti in alo thil thina ne hai chu aril rulam thenga soisak phota bedong to pa siam le midang te bepop theilo tura siam an tum photani khohar le mal theyang bera dan tuma chu mai ba ka a pasal jan je fala sipai te alo ni bok nen an man ro mo tur table hrui ti vel te chu alo ngai tu thei zela chu mang te chuan ne hai chu an phor hlom ta thina ni ti chuan a to pa jong ne hai po chuan a tur thei ta ngang bik lo an in lama anu chu va kol ta nge in chu ta chuan a pasal sanji fa chung ta chuan kutan thlak thu te le thuam chom pe belan phu thu avsai ta a ma se anu lo chan dan chuan ne hai chu a ti hril hai hle mai anu chuan ka fanu I chung khatar ten ni a an nun nan mila in siram ve ngai lom pasal nei zong hian atira khating ka chu an paltlang ve vek hun hankal ve deuh hlekanga an ji om meang aran ti deuh thena ti chuan ne hai po chuan anu tu sei chu oin moten an paltlak vek thin thilani chu aring ta a chu tiang chuan ti du da na tur chun zom le turin aim po cha le ta top mai ni a una pa kol po hian chana ngai ang tho dong boka toro kha pasal ne om zia ni kha tor chelangai lom ti bok chu a chana don ani mai ma se anti dura chu na sa tol tolin sanji fa farnu te pani chuan an soi sak ron fo ba ka an chung ko mem ba dang te po chu an tel ve ta fowa asama te chuan ke kin an chira pem le duk anei the thlu a trong kam la ni se a che the ang berin an khum olo thil ti sual pakhat le ka nei po in hrimnan choten ngei tir thin boka ti chuan april tha kumsang ni som hi panga ne hai te in ne tanga thanga vel hnuah chuan sanji fa te chung ko chuan rowan rel thale ta a chuta an be se angin ne hai chuan thuam chom an phut ang chu apa thei bok si lo heting ani a kan thil phut te min pek thei bok si lo chuan ama ne hai hi entinge kan da bu thei ang ti in an soi ho le ta a chuti rol chuan thok le khata tha nga chu thran ti lo wangin him lo wan ti bok si a zoi muanga tha thaberen thata ani ti chuan a choi tura chuan tur tel zo thinin mong changa a hri se lova a che cher te tel chu an du ta bera chumi chung chuan dam lo chak lo chewa takani huna nge chuan a chung te chu thuam chom adil to nge em be sei to hle a ma se ne hai chuan anu le nu tra te thu soi kha la ring rangin modang te po in an tor ve vek thoni wang in are hnuah an zia vele mai thin ti kha alarin tlat pa ka apasal le chung te ho po chuan ji om hun an nei chawa alaring ve tlat mai boxi chumi wang chuan thuam chom lam chu a chung te bula chuan awangen nem lawa ma se hei hian sanji fa te chung ko an do theina chu ti se jowin thuam chom put boka an mu thei chung don lovin ang tha ve ta a chumi wang chuan tlem te a tur chu pelovin voi khata tam tak pek chu an ti tu le ta ani heta hian sanji fa chuan tur chu ngai tuin
anu tax forin cho a tel dan tur lo ngai to ve thunga ne hai thil in tura chuan polbokin ama a in luite dan chu an ngai tu le boka achan chu hetia ama in chuan rin hlel an kai lo pha ain be sei bokani an hnuah a pasal sanji fa soile dan chuan rin hlel an kai po chui zui an tana hriat zui a ol lo nan tur chu a thachi kan thlanga ti chuan repression ani wang hian a rel hal tuk chu ama in anga lang thei tur kan ngai tu a botol chan ve vel chu thipui thamani ti chu kan thrabokani ti in asoi nge nge heti lai hian ne hai chu thara wang chau ni to a ani lova atong heklo a cherin adol dang em ema ni lengin choka chuan om top ani ber zanlama ero a chau tong khong lu tu ka wangin amule top 3 na ma che chu tianga chaklo le chawa ne hai om chu sanji fete chung kwa chuan ngun takle lungoi takin an thliru kar mai ni ti chuan april ni som pakwa kumsang ni le som ni panga janda ruk vela chuan sanji fete in chunga chuan in hauna ron thleng le in tax wari chuan ne hai chu an chung ko ho zong zong ma chuan a an khum le ta piep piep mai mer theile tuk chung ko train ron loya ipani se kan thilput angpo nin pe thei heklo atia chuta janji fa chuan anu chu ronjom ve vatin ne hai chu arom beng ta sia sia ne hai chota atluk top ma chuan a maile a ngong ta chuan ku ta thlak sia sia chumi zo chuan an tur siam sa chu in lui ti ran tum le a sanji fa chuan ne hai kut lo wan betin nu ber tax wari chuan a ngonga lo wan be buka chuti lai mek chuan sanji fa farn lu te pani po chuan lo pui ve vatin tur chu anin lui tir ta a chuta an tum dam ber kha chuan ama in tir khani in a in zo da kar khat vela thinom te ko khan tumani ma se ne hai chu alo tran ve tleta wang chuan dom betin an tu li ta zoka he wang hian tharum thona hnuah ne hai taksa chon om ta ngei rengin akutan man be na adukte akabul vela te po chuan dukha alo om thle thlu alo ni ti chuan turan tului hnuah ruma chuan ma kalsan le in turin na tho hun tur chu an ngak le tarana nakina mi in zo na min zo huna engtin nge kan cha nang tia soi ho na ten ne ya ne hai chu are ru boi zo to a ti in kan soi mai don ya an ti ta a ma se he ti lai me khian an thenom te chuan na tur teri ring tak chu fia in pa ber chu an thenom te na chuan atlan lut ta ngala ani na taka chuan an khote ang thingtlang anga hi chuan an kongka te hi lian tha le phui electric lock te ne na kal ang chi kha ani ve lem lova atlang puin india ram thingtlang a hi chuan an kongka pui te hi kal lo emo in hongsa hian da ni mai zela he wang hian an then om pa po hi rang takin ani chunga chuan aron lu tlang thei pha ani ti chuan ne hai bulawa chen chuan a thei pa topin ti hara biaka hantuma ma se a be har thelo rang takin ne hai chungte punjab lam mi te chu awa phone ta ngal wata ti chuan a tira kan soitak ang khan ne hai chungte chu jinglam dar ni le achan ve vela an lo thlen chuan an fanu ne hai khuma hasa te ta ka lo tok tok le biak po hrelowa alo om chu aro mutamaya chuta ne hai pa chuan mangang tak mai hian ka fanu chunga hian engthil nge in ti tak mai le ti in sanjeev te chung kwa chu azo ta ngala ma se tuma chuan engtin mai in an chang lep do afanu ni ko hrelowa reng chu pomlokin kara chuan an da lu ta ngala chu mi hnuah rob nagara damdo in lam chu pan pui le in damdo in an thlen hnuah chuan doctor chuan adin mun hi a thalo tak zeta chumi wang chuan PGI Chandigarh lama kalpui wa tangai ti in lo hril le a ti chuan PGI Chandigarh lama chuan improve phei le ngalin jinglam darli am wat thleng phei le ngala heta hian doctor te chuan lo engkol thoi thoin tur tam tak a in ni ti chu an lo hre chuk ta ani ni ma sela doctor chuan ni hai chung te hne na chuan adam cho le nge yang ti ka tiam thei lo chu tur hian ataksa bung hrang hrang hi a fan chu vek to a kan thei top chu kan chuang ma se be se ero sang lo khop mai ti in
tlang deuh hian alo hrilh ta a doctor te chuan a pumpui chu thuin tur thana dam doi chu an pe nga zung boka ma se tur chuan akal athin alung te chu alo fan man vek to wangin an tan po ti ngai ni chu awang ta hle a heti lai mek hian nei hai chung te po chu abula chun om thop bokin alo harmil takin ti in an bereng boka amai ro chu ni kho hri in alo har thei si lo heti chung zong hian sanji fe te chung kho ho chu tuma rongkalan omlo baka police te rongkal pal takin ti in zona chan dan tur vel chu in lama chuan alo soi khom lai leya ti chuan nei hai chung te chu police station lama complaint thelu turin vakal ta ni ma se police station va thena an ha san to tem va soi chuan chulai muna police zo duty te chuan poi khoina evidence engma om hleinem ne hai chuan ama du thu ngei na ina niang alo ti khum mai maya chu thu kher chuan ne hai pa thin chu atirim tak zet ani ber ka fanu hian ama thuin he tur hi ain lul lawang sanjeev te chung hian soi sa in turen hrai ni ati ve tlata ma se police ola chuan lo ngai sak thadu chuang lovin ifanu alo har chu hni ngak phutila chuta chuan engki ma hriat vek meang anlo ti sak le tlatani ma se hetia police hoin rol that du tak si lawa chuan ambe dong le a hetia ain rol that du lon chan hi sanjeev chung ko ani in sanjeev hian sipai ni na hmang tangka in police alo min veka he wang hian ni hai pa pokha alo ngai sak thadu lo ni cheteng chuan police ho chuan investigation chu mingin tive ma se an muangin an voi cha em maya tin thenam ko veng ho te po chu zona zotin in hau buina thom engamo an hre lo te an zota cheteng chuan an thenam te chuan teri chuan hriang nge ya ma se in hau boy thom ani le ni lo engma an chen fak lo thu an lo soi hlama chu mai ba ka sanjeev te chung ko po chuan an thu po chop dan tur tel sang alo dun loksa ang diam chuan ne hai chuan ril rulama cheng lo na engamo nei ti in police ho chu alo hril ve ta boka tin chu mai ba ka an lo wer ho chuan ti dan tu lo ruam man lo vekin evidence om the ang zung te chu an ti siat vek mai ba ka tur an lui tir na no te chu sil fain an man ro man dang te po chu an ti bo vek bok hlomani te chuan police chuan sanji fat chu thu zo fe na hun chu an nei ve ta nge ya ma se chu ta chuan sanji fat chuan a zo to tak taka en kolpo boi tha khop mai ka thei top chu in trampui ka tum ve rang thin ti in na soi thin ma se ne hai chung te ro chuan chu thu chu an oi ve hau lo thuk le luk zo ka nu chui na chu kalpin phut ve tlat thungani ti chuan april ni som poko atanga april ni som ni panga ninga chung zong khan ni hai chu pgi chandigarh chuan thile dam ingka chuan om chara pumpui thole tur thana pek chu ti top ni in ani ni na chuan ti sentes an nei le ta a chuta chuan aturin chu tur chak tak mai chi ani ti an hu cho le ta a chumi hnuah chuan atak sa peng turina fan to ho chu thei pa to pa siam thal le tuma bein ani thum ni a chuan arun har tari re ya ma se atong chok te lo thung amit menga tang chuan thil fel lo le dik lo amani ti chu a chung te chuan an thra theya ti chuan ani ni ya doctor te chuan akala chhe zwal thu le dialysis ti angai thu sei le in atu jing da saria chuan doctor chuan ne hai chung te hena chuan kan chan thei te ngang lo ani ne hai chu akalta ti in anon hril ta ni chu vele ne hai nu chuan thidang halin apa po chu orol chu me win trap ta roi roya ti chuan hetia ne hai thi hnuah hian investigation po chu pangai taka kaltran pui chau ni in police chuan thom chung chang awanga in ti du da na le tol tha na ti in an chin cheta a an thenam hote thil soi sang la khomin ni tina in hau thom an hriat thu le ne hai te ri an hriat thin thu an sei de chu an chin cheta a hei ba ka hian chanchi fate na chuan kalin evidence om thei tur bom ang chi thil chi sang an chung kol ba ka no te po chu an en dit te vek boka chumin hnuah chuan ne hai taksa chu autopsy ti le ni in chuta chuan a ko chunga tur hmu ni a chu mai ba ka
akut le ngonga te chuan duk lo om thle thlu in a hmai le atak sadanga te po kutlak nu ma mu ni ani mai baka ne hai khan ama in tur kha a in ngein ti proof na engma om lo bok ne chu thil chuan ti luin hamanga tur kha in tir ani ti chiang takin a ko kani ti chuan police chuan tax wari chu hem chung changa zona anzo ta ngala ma se ani ro an ti lui lo thu in atang ko ta tlat thung sumini wangin police chuan chanji fete chung ko chanchin chu anzir chiang ta a chuta an mu chu chu tun mai ni lo a ma po in chanji fa chuan nupui lo nei to a chuta po chuan thom chung chung changa boina nein anupui masala ka po hian thuam chom tam jok an lo put ve to tho ani ti an tho chok ta veka he ba ka hian ne hai in a chung te phone a bek tuma sanji fate chung ko in thuam chom tam am phu chung changa kutlak tamani thute an tha chun zom vele ta ngalani chu ba ka ne hai chung te chuan police ten an fanu thina chun chui tak taka an chet tak tak ma chu ne hai taksa po chu hal halan du lova PGI hospital ko ta chuan an fanu rong chelo da in chu ta chuan thu chungin police chu nu chuina kalpui turin an nora tin anan purlo man bi pui ta po in hemi chung chang hi lo hre ve watin an nor na chu pui turin an rong kal ve ta hlom sap sapa hei wang hian police nu chui dan mong lu tukle an hu chui ngai pui mo lu tuk lo chu nu thlan tur dang ne he lo le chu te chuan chak zokin man la ve tan ta ni police ei chon lama chuan Sanjit Kumar taxwar le pa ber karam chan le an chung khat pakhat ram sing te chu aman ta ngala ma se Sanjit fa farnu te pani an jo ko le manji kor te ro chu an lo bi bo man hlau thung police chuan Sanjit fa chu zona an zor ma sa bera khamini khan in hau boina an nei ngei thu a soi boka ma se tur in lui tira ro kha chu a phatlat maya hem zo hian anu tax for chu zona zot vele in anu ero hi chuan ne hai chu aril ru boi thu police te hril ve thung ti chuan nu china kal zela tur kha zir chen le zola ni a chu ta chuan engang tur nge ni hriat chuani baka chu tiang tur chu sipai lama man chi ni ti chu an tha chaw le ta boka heti ni chuan sipai lama tur man chi nei thei tur chuan sanji fa bak ani lo ti an thle ta boka pa thil chui dan chung chang te po chu ne hai chung te chu hril ngalin ma se ne hai chung te chuan chu ti mai chon top san lo du lo bur mai chu ti chuan national highway 105 wa chuan an no na chu kalpui chun som zelan ni a ne hai taksa chu kong lai taka da ni in tual chu mi tam tak te chuan chun lung oi lo ni chu an zum mai ba ka alo pung khom ve vek boka chu ta jong police lam po in ma chak takal turin dan che pan ni zia chu in ria in senior officer te chu an pun ta top maya ti chuan an ni lam chuan daka somli le pare chungin an jo kor le man jo kor te chu an man ngei tur thu an tiam ta a chu tiang chuan tim nga in siamin an joi le man joi te jong tur chuan an chok ta hloma heta hian an thu don ruk bo zuin Haryana le Delhi lama chuan an kal ta ni ti chuan April somni paruk kumsang ni somni le panga ne hai vina hun chu man ni in heta hian mi sang tam tak anong kal khoma tin anan pura mi zong zong ti thei tur chuan ne hai chu aron mang tha ta ani heta hian mi pui te chu justice for ne ha ti in an aro thu thupa army lama tang po hian sipai ayo te arong kal ve ta boka ti chuan hetia ne hai vina hun na zo nu hian nu chi na chu za zo ka kalpui le ni in sanji fa chu chung kwa an bank account chu check sa vek an ni a heta hian thuam chum tam jok phuta chung te chu hral le a suma chan tir chu an tum ngein ti hriat ani le ta a tin an jo kore le manjif kor te po chu man tuma zon rang ni in an omna chin hrethet thil thei hne na chuan cheng singa police chuan an tiam boka chu tiang chuan nu chuina chu lakal rangin ne hai chung te po in voice record ne hai hne na tanga an don te evidence tharata na aron chop chua bil baka sanjif te chung ko chu an thei ang bera shreman phut thu te an soi bokani ma se an thu boi hi tu na la kalme ka wangin thu to pe ro chu siamala ni lo thung ne hai me senun nem le zaidam poise lo tak chuan van dui thak takin pasal sula nei pala du amna khat
thuam chom tam tak nen lo chuan an lung oi lo thuam chom che du ama nei hai ro chu mi chung ang me ngai tu te in chunga chuan aloi lut fu pal hlau mai si a khongai thak hle mai anun nei tor pha ta a laina tom tak zetani ole kan mi zo wa po he tiang hi kan omem krelawa ama ro chu mi zo chu thuam chom chung chang a hian kan fel hlom hle mai a khongai thak kho mai nei hai he tiang hi vai rama chuan kan ram ania India state khat mai kan la ni India hi kan ram ala ni sia kan rama hian he tiang hi thil thleng fo thin ni ti hi a chiang ani he po hi a tak tak be chan siam ani he video hi du angin a thalak te kan on da tam thelewa chan chu he tiang thil hi nge YouTube stick ang renga engemaw hre om han tur lai mail te mo chuwang chung an da tam thelewa ni thlir tu te in zawain hun man nuam mutui mang thra ni man nuam vek ule